Ziziphus, bung 26 parukna. Fileto chu a phur hle a, He tlangval chanchin tia a sawi hi bul deuh hlek atangin inchhui teh ang. Hetia a nupui hnena a hruai tlangval chanchin hi Fileto pawhin a la hre tlem em em a, Rom khua a ringtute intawhkhawmna hmun pakhata an va chhar a ni a. He tlangval hi a lawm, kan Lalpana kawchhunga ramhuai a hnawhchhuah sak kha tih a mi sawi an hria a, chu chu Titanas khan a ngaihven hle a, ama nupui Ludia ngei pawh Isua'n a ti dam a nih kha. Chu chanchin mak tak chu a bul te atanga hriat an duh avangin an thlenna khual bukah an hruai phah a. Miriami ngaihthlak atan mai ni lo, an tan pawh a thawnthu mak a tlin dawn avangin bul deuh hlek atangin a chanchin i chhui teh ang. Pi Abigail-i chuan a fapa muhil thaw sek sek chu a en a, a lainat em avangin a mittui a tla ringawt a. A fapa taksa hmun tin maia ser thliah thluah te chu rapthlak a ti em em a, piang lo zawk se a tan a tha tur tih te a ngaihtuah a. Ramhuai chuan a sawi sahlum duh ting si lo va, mi endawng hlawh turin a hrem vak vak ringawt mai si a. Pi Abi chuan an fapa neih chhunin a tih retheih zia a ngaihtuah neuh neuh va, a ute pahnih pawhin khawhawina an hriat loh phah hle thin. Pi Abigail-i leh Pu Amulia chuan fanu pahnih an neih hnuah fapa an nei chauh a, an fapa han nei tir chu an hlim hle a, naupang chum tha bet bawt, hrisel chak tha tak a ni a, tawng a rawn zir a, an inchhungte hlimtu ber a ni chho va, a farnu te pahnih chuan an inchuh deuh reng mai a, a kal thei a, a duh duh a sawi thei a, naupang fel leh hmel tha tak a ni chho zel a, mahse, Thawk leh khatah ramhuaiin a kaw chhungah a luh khung a, a taksa chu a sa vur mai a, a chau hle mai a, a mu hle hle a, a thaw kawi kawi a, a chat thla mai dawn emaw tih turin a mel awr awr bawk thin. A ute pahnih chuan en pawh an en ngam lo va, inkilah an tap an tap ringawt mai a, a thih loh reng an ring lo. A taksa sa vur mai avang chuan a dangte a ro zung zung a, tuisik leh grape tui sawr te an thlawr thin a, A lem thei meuh lo. Chuta chin chu mihring pangaiah a rawn chhuak ta lo va, a kaw chhunga ramhuai awm nia an sawi chuan a sawi sa thut thin a. A chang chuan khawlaiah te a nam thlu thin a, chilphuan tla bawrh bawrhin a tal thin. A chang chuan meiah te a tlu lut a, mu leh mal a nei tawh lo. An chhungkaw ti hlimtu ber chu an chhungkaw ti lungngaitu a ni ta. Chutiang chuan thi si lo, Dam nuam bawk si lovin a nung ve zel a, kum te a vei chho zel a, tunah chuan a u hmeichhia upa zawk chuan pasal a nei tawh a, an inchhungah chuan Pu Amulia te nupa, an fanu naupang zawk, nula ve ek ek tawh Tamani leh an fapa mi ang lo Elia te chauh chu an awm tawh a, an inhnemna ber an fapa lah ramtui lei lo a lo ni ta si a, Pi Abi leh Amulia te rilru chu a hah thei hle thin. Chung hun lai chuan Palestina ramah chuan mi pakhat chanchin a thang nasa hle a, chu mi chu sakhuana la mak bik ho awmna Nazareth khawchhuak a ni an ti. Chu mi chu mi thenkhat chuan Israel te rawm awpna laka ta la chhuaktu tur lal a ni an ti a, thenkhat chuan Messiah dik tak nia an rin laiin zawlnei ni a ngai an awm bawk. Pi Abi chuan chu mi chanchin chu a ngaihven hle mai a, miin a thil tih mak an sawi te chu a bengverh zawng tak a ni a, phar a tih dam mai thu te, phar a tih dam mai thu te, zeng a tih dam thu te chu mak a ti a, a fapa anga ramhuai zawl te pawh a ti dam a, tlangval pakhat thi tawh chu a kai tho tih te a hre leh zel a, a fapa chu ti dam ve theiin a ring tlat a. A fapa muhil chu a en reng a, Galili vela Isua an tih a chu a lo kal hnaih lai a nih avangin pan ve a rilruk ve hle mai a. Mipui tam takin an pan huai huai a, chung zingah chuan damna zawng te an awm tih a hre reng a, an dam thin tih a hai bawk hek lo. A fapa muhil chu an en thin a, a khawngaih telh telh mai a, miin an hmuhsit nasat poh leh a leinatna a zual a, miten an hlauh laiin a hmangaihna a pung thin. An ram vela Isua thil tih mak tak tak thawm te chu a hre reng a, hmuh ve a, a thusawi te pawh ngaihthlak a chak thin. Mahse a fapa chu a veng lo thei si lo. Isua'n mi sang tam tak chhang per tlem te leh sangha rep, mi pakhat chhang hmeh khawp lek hmanga puar taka a hrai thu te pawh a hre reng a, mahse a fapa chu a tlansan thiang si lo. A chil phuan tla bawrh bawrh a, a tal awrh awrh lai te chuan a hmutu midang te chuan an ten a, thenkhatin an nuihzat bawk a, chutianga tual chara a tluk tum chuan hliam a tuar fo va, a tal nasat avangin a kut a vai tliak emaw, a lu lungah a sawh emaw a ni thin a, a vun chhia a pilh phung thin. Veng reng thin mahse ven hneh a har khawp a, Eng emaw zauh karah hian a lo put chhuak leh mai thin. Pi Abi chuan a pasal chu an fapa Isua hnena hruai tur a nawr a rilruk ta a. Zan in zanriah ei hunah ka lo sawi chhin teh reng ang. A hruai chuan a ti dam ngeiin ka ring a ni tih ngaihtuah chungin a fapa muhil chu a chalah a chul sak a. Aw, han dam hlauh mai la maw? Ka fapa, ka va lawm dawn em? Zanah te pawn Vawtah ka hriat loh hlanin i lo va tlu tawh lovang a, meiin a kang tawh lovang cheng a, nisa hnuaiah vaivut zingah i tal tawh bik lo tur, a ti sep sep a. A tho ta a, Pi Abi han tho chu a lungngaihna leh tawrhna avang chuan a kum dik tak aiin a lang upa zawk daih a. A rilru hah leh mut tlem avanga a sam lo var deuh vo pawh chuan a hmai chuar tap tawh chu a mawi hle tawh zawk a ni. Chu mizan chuan a pasal lo haw ve leh a ngaihdan te chu a lo sawi a. Pu Amulia chuan a nupui thusawi chu a ngaithla vung vung a, a rilru chuan dik a ti hle mai a. Tin, beiseina tak pawh a nei. Mahse, an hlawhchham tak hlauhin tumah hrilh lova a ruk te a tih ni se tih an rel a. An fanu Tammani pawh engmah an hrilh duh ta lova. Tichuan, a tukah chuan Pu Amulia chuan Isua awmna lam panin a fapa chu a hruai ta a. Kalkawng vaivut khu avang chuan nisa pawh tawrhhlelh awm zual sawt hian a hriat a. Pu Amulia chuan a fapa chu an en thin a, a tluksual ngun tawh avanga kal deuh hlo hlo, khawr tet tut, hmel en reng pawha dar a ben thawk chi, kal buk loh loh a nihna te chu hmuhsit nan a hmang thei lo. A hmangaihna leh leinatna tipungtu a ni zawk lo thei lo a ni. A fa dangte pawh a hmangaih, mahse, Elia a hmangaihna ang em em hi chuan tumah hmangaihna inhre lo. Kalkawng ni sah chuan vawi khat chu a kaw chhunga ramhuaiin an nam thlu thlawrh mai a, a tal khu rum rum mai a. An piah lawkah chuan mipui an tlim hmur mai a. Chung mipui a hmani lawka Isua'n changper leh sangha mi pakhat chauhin a vawi khat ei tura a pai a tihpun sak a, a hraite chu an awm a. Pumpuarna beisei vang emaw, thil mak a tih hmuh duh vang emaw a kalkhawm an ni leh mai thei. Chu mite awmna thlen hman hmaa an tlu buai mai chu Pu Amulia chuan tuar thiam har a ti hle a. A fapa tlu chu an kai tho va. A chil thli tla te chu an tuai fai pawk pawk a, amah pawh a A paw ve thung tawh a, a kawr fual femin a zap a zap a, ngai a rawn aw leh meuh chuan a chau hle a. Tichuan a fapa chu a paw bahlat a, mipui awmna lamah chuan a kalpui ta a. Mipui chu an lo zi nuai nuai a, mahni phul phulin an phul a, an zingah chuan thu zawh tlak pawh awmin a hre lo. Isua chauh hmuh tumin mipui chu a pel zel a, mahse a hmu mai si lo. A hmelhriat pakhatin a lo be hlauh va, Chu pa chuan a thil beisei chu a hrethiam nghal mai a, Lo kal rawh, a zirtirte hnenah ka hruai ang che. Ani chu tlang lamah a chho rih a, kan lo nghak a ni, a ti a. Zirtirte bul an thlen chuan Pu Amolia chuan, Ka fapa hi ramhuaiin a nghaisa nghek nghek thin a, a kaw chhunga ramhuai awm hi mi hnawh chhuah sak rawh u, tiin a ngen a. A sawi lai la la chuan a fapa chu a tal ta chiam mai a, a hnungzang ata chu tal tlain leiah a let a, A ke te chuan lei an khawng dawt dawt mai a, a chil phuan a tla buah buah bawk a, thenkhat chuan an hlau va, an kian san diak diak a. Chhuak rawh, ramhuai tenawm, chhuak rawh ka ti, tiin zirtir te chuan an ti a. Elia kaw chhunga ramhuai hnawh chhuah tum chuan a vavin an vo tuar tuar bawk a, mahse a ngai reng a ni mai si. Beisei takin Pu Amulia chuan a fapa chu a en a, a mit sirah mittui a tling kiau mai a. Mipui kiltute pawh chuan ramhuai chu a chhuak mai dawn emaw tiin an thlir ngawi thup bawk a. Mahse, Elia chu nisa hnuaiah vaivut zingah a la tal khu bat bat bawk a. Tun hmaa meia a tlukna avanga a cancer-na te, a tluk thin avanga a insawhna a taksa hmelhem nasa tak te chu a lang thei a. Naupang rap awm tak chu beidawngin lehlam an hawisan a, zirtirte meuh pawh an beidawng tawh a ni. Zirtirten Elia kaw chhunga ramhuai an hnawhchhuah sak theih loh avang chuan lehkha ziaktute chuan remchangah hmangin Isua an sawi chhe tan a, bum hmang mai a ni tiin an au tan a. Dawithiam a ni a, zirtirte chu dawithiam an ni ve lo va, chuvang chuan a thil mak tih te chu zirtirten an ti ve thei lo a ni an ti a. Chu chu mipui chuan an lo duh bik lo va, Isua chu dawithiam, mi bum hmang mai a ni ti a sawi chu an lainat a, an inhnial buai ta hle mai a. An zinga pakhat chuan, Khaile, amah a lo kal, a hmel mawi zia khi, a ti a, a lam panin a tlan a. Midangte pawh chuan amah chu an pan nghal huk a, chung zingah chuan Pu Amulia pawh a vang bik lo. A fapa chu tu khawngaihsak lovin tual charah a kalsan tih a inhre lo reng reng. Isua chu an bawr luai luai a, thenkhat chuan a ke te fawh an tum a. Pu Amulia chuan Isua hmel chu a en a, ropui a ti em em a. A hmelah chuan eng deuh phet hi awmin a hria a, dawithiam leh mi bum hmang mai niin a ring thei lo. Isua chuan awki sang hauh lo, fiah tak si hian, Eng thu ah nge in lo inhnial mek chu le? a ti ta mai a. Pu Amulia chuan an inhnial thawm te kha Isua'n a hriat phak pawh a lo ring lo va, mahse a hre tho chu mak a ti hle a. An reh thup mai a, Isua chu a hawi kual a, amah chu a zawhna chhang turin a en bik ni tlatin a inhria a, a insum zo lo. Rabbi, ka fapa neih chhun chu ramhuai tawng thei lovin a man a, a ti tlu vak thin a, a chil phuan te a tla a, a cher kawk kawk a, a chang leh mei alah te a nam tlu a, nasa takin a sawi sa chiam thin. Rabbi, ka fapa neih chhun a ni si a, ka hmangaih em em a ni. I tihdam turin hetah ka rawn hruai a, i lo awm si lo avangin tidam turin i zirtir te ka ngen ta a ni. Ramhuai an hnawhchhuah theih loh avangin lehkha ziaktute nen inhnialna a thlen phah ta a ni, a ti zung zung a. Chunga thusawi te chu a ngaihtuah lawk pawh a ni lo. Mahse, bahlah miah lovin a sawi zung zung si a. Isua chuan tih bik pawh nei lo ni awm tak hian Thangthar ho, in va ngawh ngawlh ve mawle, in zingah hian engchen nge ka khawsak dawn chu le? Ka dawh reng thei dawn che u em ni? Rinna in va nei lo lulai em? a ti a. Chutah Amulia hnenah chuan, Tunah i fapa chu hetah rawn hruai rawh, a ti leh a. Amulia chu a tlan kir vat a. A fapa, tuma ngaihsak pawh hlawh lova vaivut zinga lo let reng chu a pawm lawk a, Isua lamah a tlanpui dawr dawr a, mipui pawhin an lo en hlawm a. Mahse, Isua an hnaih chinah chuan Elia hmel chu hlauhna in a tuam tih rual a ni lo. A tal a, a leng awr awr a, ramhuai chuan nasa takin a sawi sa a, a chil thli te a ti tla duah duah mai a, Isua hmaah chuan Amulia chuan a nghat a, A fapa mel run mai chil thli tla bawk si chu lainat takin a en a. Isua chuan, Hetiang hian engchen nge a lo awm tawh? a ti a. Amulia chuan, A tet te atangin a ni, Rabbi, ka fapa tir boral tur hian ramhuai chuan dilah te pawh a nam tlu a, meiah a nam tlu bawk thin. Rabbi, min khawngaih hram la, ka fapa hi i tihdam theih chuan eng emaw ti talin min tihsak teh, a ti a. Isua chuan Amulia chu a mit takah a en a, I theih chuan i ti em ni? Rinna chuan engkim a ti thei zawk asin. I rin chuan ka ti a nih chu, a ti leh a. Rabbi, i ti dam thei tih ka ring e. Ka lo rinhlelh che avangin min ngaidam la, min pui lul rawh, a ti lawm lawm a. Isua'n ti dam tak tak thei lo tur anga a ngai kha a inchhirin a zak hle a. A duh chuan a fapa kawchhunga ramhuai awm chu a hnawt chhuak thei em em ang tih chiang takin a hria a. Isua'n a melh zauh atang khan Isua tan tih theih loh reng a awm lovang tih a hre chiang nghal a ni. Mipui chuan Isua thil tih tur chu hmuh tumin an rawn hawr hnuai tuau tuau va. Isua chuan, Nang, ramhuai bawlhhlawh leh tenawm, tawng thei lo leh bengngawng pa, a chhung ata kha lo chhuak la, lut leh ngai tawh suh, a ti a. Leia Elia let reng chu a en a, Midang pawhin a chungah eng thil nge lo thleng dawn tih hriat tumin an en thap hlawm a. Lei charah chuan Elia chu a let bawt bawt a, ramhuai chuan nasa takin a sawi sa zui a, ngaihthlak hrehawm chiin a au tial ruai ruai bawk a. Elia chu che lovin a let ta reng mai. A thi a ni awm e, pakhat hian ring vak lovin a rawn ti a, thawm dang reng a awm lo. Thi ang maiin Elia chu a let reng si a. Chutih lai chuan lehkha ziaktute chu an lo phur thar leh dawn tawh a, Pakhat chuan, A ti hlum a ni, tual a that, a lo ti zauh hman bawk a. Isua chu a zuk kun a, Elia banah chuan a chelh a, a kai tho ta mai a. A fapa Elia rawn tho chhuak hmel chu Pu Amulia tan chuan khawvela thil hmuhnawm ber a tling tlat a ni. A fapa chuan hmel pangngai a rawn pu a, a mitmeng a ti riai tawh lo va, A nui pawh chu ri lo mah se a dik tawh tlat. A hawi her chu a ti chhu tawh lo va, a mitmengah chuan hlimna in a kap eng raih mai a ni. Insum zo hek lo, Pu Amulia chuan a fapa chu a kuah lawk a, lawm avangin aw chhuah si lovin a tap hlawp hlawp a. A bianga mittui luang te chu tun hma a lungchhiat vang kha a ni tawh lo, lawmna avang zawk a lo ni ta. A fapa chelh chuan eng emaw chen dak chhuak lova a tah pawh a inhre lo. A hawi chhuah meuh chuan mipui chuan. An lo kalsan tawh a, a fapa hnenah chuan, I haw thuai ang aw, i nu leh i u in hmu ve thuai thuai che sela ka duh em mai, a ti a. Ka pa, kha puithiam fapa khan min ti dam a ni, Messiah a ni, fiah deuh maiin Elia chuan a rawn ti chhuak ta a. Pu Amulia chuan a fapa, bengngawng leh tawng thei lo, tun maia dam ta in chutiang thu a chhak chhuak chu mak a ti em em a, Messiah tih te, Pathian thu tih te chu a la hre ngai der si lo. Tunah a beng a chhet tawh lo va, a tawng thei tawh bawk a. A lawm lutuk chuan a fapa chu a pu lawk a, in lam panin a tlanpui ta hlawk hlawk a. Mung 20 pasarihna Tamani chuan a chhang ur chu thlan sa hliam chungin a vit vat vat a. A pa leh a nau Elia te chu khawi i kawm karah emaw an inbawi sawm khawtlai a nih a ring deuh a. A nu lah chuan an va hlawhchham a hlo avangin a pa leh Elia kalna chu Tamani chu a hrilh duh lo. Thenawm te pawh a hrilh hek lo. Mahse, beisei takin inchungah a ding a, a hawi a hawi a, mahse khua a thim tawh avangin a rawn chhuk thla ve hlawl a. Tamani chuan a chhang ur lai chu leh pahin, Ka nu, ka ngam hlawl lo. Khutiang putar nupui nih khu ka duh lo. Tuna a nupui dangte pawh khuan a nun rawn zia an sawi sep sep thin tih ka hria a ni, a lo ti nghal tawp mai a. Pi Abi rilru hah chu a sa phat mai a, I nei khawp ang. I tlangval thian Andias te kha i lo beisei ngawt ang e, i nei teuh lo. Kan inchhung dinhmun hi en ta che. Kan ruak hle tawh a nih hi. Pa hausa, thil ti thei leh ranrual ngah a nih khu hre reng rawh. Midang i neih chuan i nu leh pa hi retheiin kan thi thei ang, i nu tapa dinhmun vang hian, a ti a, a tawp chat a. Pi Abi chuan a fanu chu a hnaih sauh va, a fanu biang tai tek, tleirawl hmel duhawm tak, no tha em em mai chu nupui pathum nei mek putar hnena pek chu a hreh ve hle a. Mahse, a intiamna zo zai avang chuan hnar phar zia zai an ni si lo va. Engmah thawk thei lovin pakhat chu an fapa Elia chuan a siam a ni bawk si a. Tamani chu a ngawi reng a, a inpet fan fan a, zawi te hian, Ka nu, retheihna hian a nghawng thui thei teh emaw a ti ringawt a. Pi Abi chuan, Ka fanu, ka khawngaih ngawt mai che. Mahse, kawng dang zawh thei kan ni si lo va. Mahse, inneih hnuah hian rilru a insiam chhawm ve zel a ni ngai e, a ti a. Chutia a sawi lai mek chuan pawnah thawm ri deuh hlut hi a hria a, an hawi phawk hle a. Chutih lai tak chuan mipa naupang pakhat hian kawngka a rawn hawng rawk a, a hnungah Pu Amulia chuan a rawn um zui bawk a. Mipa naupang chu a ding chawt a, mak ti a lo thlirtu a nu leh a farnu chu mak tiin a thlir ve a. Lawm hmel an lo put tlat lo avang chuan mak a ti a ni. Pi Abi leh Tamani chuan ngawi rengin mipa naupang chu an en reng a, a thawmhnaw inbel chhe tawp tak pawp hrep hrup chu Elia hak thin a ni ngei mai. Mahse, hei hi chu Elia hnungah chuan Pu Amulia chu a ding a, a thaw huam huam a. A hmel erawh lawmna in a kap eng phat thung a, Elia, Tamani chu a ding thut a, a nutapa chu a bawh rawk a, Aw Elia, i dam ta, a ti vawr vawr a. Pi Abi erawh chu chhuatah a bawk thlawp a, a lawm lutuk chu a thi dang ta a. Thenawmte an rawn kal khawm a, lawm bawk si, Pi Abi buaipui ngai bawk siin an buai hle a, an ri lui lui mai a. Thil awm dan an inzawt sup sup a, Pu Amulia chuan a fapa lo dam leh dan chu vawi riat vel a sawi nawn a, an zawh zel avangin a bul atangin a sawi leh thin a, mahse sawi nawn chu nin awm tih awm pawhin a lang lo va, a chak zawk hmel a. Mite chuan Elia taksa a ser leh hliam hnu hma te chu a lo reh tak tak em tiin an en a, mahse a vun chu a thianghlim ser mai si a. A aw ka chhuak pawh chuti tho, mak tak mai chu kha leh chen tawng lo leh ri engmah hre lo kha Tawng dan thiam lo a, mi thusawi pawh hriatthiam awm loh tak a nih vei nen. Mahse, a hrethiamin tawng pawh a bah der si lo. Pi Abi lo harh leh chuan an kawngka a lut leh chhuak, insul pawh an han deuh tawh a. Pi Abi chuan a fapa chu an en a, chutah engdang mah a sawi thei lo. Ka fapa a dam ta, a ropui e, a ti hrawt hrawt a. A fapa chu a kuah a, an en thin a. A taksa lo mam nalh ta han mai chu an tuai a, an piai vei thul. Midang khawih ve pawh a phal vak tawh lo va, zo lo zetin a mal chungah a chawi a, a hlim hle. Lawmpuitute an han fel an han fel hnu chuan an chhungkuain an ri laih laih a. Pu Amulia chuan zam pher a phah a, chhuatah a bawk a, Tamani chuan sathau khawn var a chhi tlar thluah bawk a. Mumal takin Isua hmaah an kal chanchin chu hmanhmawh hauh lovin Pu Amulia chuan a sawi a, Pi Abi mittui a lo tla reng bawk a. Chu mi zan chuan khawvar dawn lamah an mu vek tak nain Pi Abi chu a muhil ve miah lo. Khawvar khawnvar engah a fapa hmel chu a en tlawk tlawk a, a hnungzanga mei kanna hnu hma te kha a lo reh fel tak takem tiin an en nawn leh thin a, a fapa chu a muthilh san thei mawlh lo. A chula a lawm avangin ṭhingṭhiin Pathian a be reng bawk a. Elia tan chuan zir tur a tam hle mai, khawlai nun dan, ziak leh chhiar, tawngkam hman dan tur, sakhaw chanchin te nen lam engkim a bul atanga zir chhoh vek a ngai a. Mahse, Elia chu naupang mak tak a lo ni leh zel a. Thil vawikhat hrilh tawh hrilh nawn ngai lova hre zel chi a ni tlat. Pu Amulia te inchhunga lawmna thleng chuan a nghawng thui dawn hle mai. Tamani lah pasal nei tura tirh lui a ngai dawn ta lova. Tamani ai mahin Pi Abi lawmah a tla a, Pu Amulia chuan chu mikum a kal hlen kut chu Jerusalem khaw thianghlim ngeia hman a rilruk thu a sawi chhuak a, an fapa Elia chu hruai a tum a ni. Tamani chuan kal ve a chak a, Pi Abi pawhin a chak a, tichuan an chhungkua a kal mai an rawt thlu ta a. Pu Amulia te pafa chuan an theih ang angin hna an thawk a, kalhlen kut a kal an tum avangin khualbuk luah man tur te, inthawina senso tur te leh an chak khai lamna tur pawisa te an tuak a, a hun a hlat tawh loh avangin an phur tlang hle.